Samuela le khabu panina bung som pathumna tin chumin huwa chuan heti hi ani a Davida fapa Absalom chuan farnu mel thatak aneya a hming chu Tamari ani a tin Davida fapa Amnon chuan ani chu a hmangaya ti chuan Amnon chu a farnu Tamari awang chuan abuai ta hle a adam lota a ani la chu nula thiang hlim ani sia achunga thil engemo hanti chu Amnon tan chuan khir tak ani amairo chu Amnon chuan thian aneya a hming chu Jonadaba ani a Davida unau pa Simea fapa ani Jonadaba chu mifing vervek tak ani tin anena o nanglal fapa hi engtiziange ani te lai cher tel chule mirhil du don lom ni ati a tin Amnon chuan anena ka unau pa Absaloma farnu Tamari hi ka hmangai biau mayani ati a tin Jonadaba chuan anena ikhuma murengla dam lo derla tin ipai na ron en huna che anena khongai takin ka farnu Tamari chu ka nena local sela chang eitur miron pe sela tin ka mu theya ka mit mu nge ya eitur misiam sakte se akutami nge kalo eange lo tiang che ati a chuti chuan Amnon chu amua adam lo derta a tin lalina va en chuan Amnon chuan lal nena khongai takin ka farnu Tamari local sela kamit mu nge ya hian changper pani emo misiam sela ama kutami nge kalo enge ati a chuti chuan Davida chuan Tamari hena inutra Amnona in lama kalla eitur vasiam sakro khai ti in mi atira chuti chuan Tamari chu anutra Amnona in lama chuan akala tin ani chu alo murenga tin changdia kala a meta amit mua changper chu asiama a ura tin a urna chu ala a ma a chuan abuna nima sela a eidu lova tin Amnon chuan Mizong zong hian mi chua san vekro se ati a ti chuan an chua san ta veka tin Amnon chuan Tamari hena ikutami nge ka ei theinan eitur chupin dana hian han la to role ati a tin Tamari chuan a changper siam te chu ala a anutra Amnon hena pindana chuan ala luta eitir tura akiang hnaya avakal pui chu alo mana anena ka farnu lo mu vete ati a tin ani chuan a changa nilove a kanutrapa mitiluisu Israel te zinga hetiang thil hi ti tur anilove he thil sual a thak tak hi tisu khai tin ke hian kamual phona chu khoya nge ka thang puyang tin nangpo Israel te zinga mi a angai ilo ni mayanga sin chu wangin lal bezok ro khai iminei chu anial lovange ati a nima sela athu chu apom lova ama aina chakjok sia atiluya amut puita a chuti chuan Amnon chuan huat na men lovin a hole ta sia a huat na chu ama a hmangai laya a hmangai na ai ma anasa in ani a huat ni ti chuan Amnon chuan a hena thola kal dai mairo atia tin ani chuan a hena chuti tur chuni love hetianga diklo taka miti chua hi kachungai ti tak ai ma khan a thalo zo kani atia nima sela apom du chuang lova chuti chuan a rongbol tu a chi a hlo chu akova hem hei chia hi ka hne na ta chua tirla kongkal hnan tlatro atia Tamari chuan korfual ze rang azia aha a chutiang korfual chu lal nula thiang hlimten an hathina chuti chuan a chi a hlo chuan a hruai chuaka kong a kal hnan tatlata tin Tamari chuan alua vut aphula a korfual ze rang azia a hak chu a pot thlera a chipa akut ada a ring taka trapchung zelin akalta a tin anutra Absalom chuan a hnena inutra Amnon chu i hnena alo lut ani mo
nima sela ngoi mai ro ka farnu inutra ani alom eng to du su ati a chuti chuan tamari chu anutra Absalom ina ngui takin a in khung tatlat maya nima sela lal Davidan chung thil zong chu a han hriat chuan a thin rim ta hle maya tin Absalom chuan Amnon hne na a chia a tha a engama a soidu lova Absalom chuan farnu tamari ati luyawangin Amnon chu a ho hle ani tin heti hi ania kumhni pumhlu maral hnu chuan Ephraim kianga Baal Hazora Absaloman beram mullame tira tin Absalom chuan lalfapa te zong chu asoma tin Absalom chu lalhnena akala ngai te ichi a hlo in beram mullame tira lalle achi a hlo te chu ichi a hlo hnena hian kalveng miang atia tin lal chuan Absalom hnena nilove kanti hau tak lutuk da angche atia tin ani chuan asom lui chiama nima sela akal du chuang lova malle ro chu asoma chuti chuan Absaloman ani lo le ka unaw pa Amnon tal kan hnena kalang miang atia tin lal chuan hnena enga nge kalbi kang atia nima sela Absalom chuan Amnon le lalfapa te zong tal chu a hnena kalve turin angen trala tin Absalom chuan a chia hlo te chu ngai te u Amnona wain ina ahlim lain in hnena Amnona chu that ro u kati che u chuan that ula hlau su u thu ka peto cheu ani lom ni in ti huai ula in ti pasal tha ang cheu ti in thu ape a chuti chuan Absalom chia hlo te chuan Amnon chunga Absalom thu pek ang chuan an ti a chuti chuan lalfapa te zong chu an thova an sabeng tung chunga an chuang theva an tlan bota a tin heti hi ania kong laka an lo om lain Absaloman lalfapa te zong chu athat tavek maya pakhat ma azu alo ti in Davida hnena chanchin alo thlenga chuti chuan lal chu athova asil fen te apot thlera leya amuta a tin achi a hlo zong te chu an silfen te pot thlerin akianga andinga tin Davida unaw Simea fapa Jonadab chuan a changa kapu chuan lalfa patlangwal zong te chu an that vek ani ti ring su se Amnon a chau ani thini a farnu tamari ati lui achin kha Absalom chuan hetianga ti hi atum reng ani chuwangin kapu lalpa chuan lalfapa te zong chu an thiamoti ringin eng to su se Amnon a chau ani thini ati a Absalom ero chu atlan bota a tin aral veng tu tlangwal chuan amit alena a han ena tin ngai te a hnung lama tlang panga konga chuan mitam tak an lo kala tin Jonadab chuan lal hnena ngai te lalfapa te chu an lo kale ichi a hloin a soi ang chia kha ani nge mai ati a tin heti hi ani a soi zo vele chuan ngai te lalfapa te chu an lo thlenga an o chua mevinan trapa tin lalpo chu a chi hlo tenen chuan an trap ta vak maya Absalom ai ro chu atlan bova Gesur lal amihuda fapa talmaya hnena akala tin Davida chuan ni tin afapa chu asuna chuti chuan Absalom chu atlan bova Gesur rama akala chuta chuan kumthum ava oma tin lal Davida chuan Absalom hnena kalachak ema Amnon a chungchang thu a chuan a thlamuang ta a ani chu a thito si a